Timro Pratiksa, Ziaktu, Venpui. A mak e, lo ngaithla leh tawh ka ti, i hrethiam reng reng em mawni? Timro Pratiksa ti chuah hum reng ringawt mai, i ngaihthlak reng reng hian i nguai thei sia nangmah hi. Nepal ho hla hawt deuh te hi lo ni nge aw, i ngaihthlak ziah chhan pa lah a hming i sawi duh si lo, heti khawp hian kan inkawm rei ve tawh a, i star pa hming pawh min hrilh duh miah lo hi chu. Ka sawi tawp ang, rilru hi i tina ve thlawt alawm. Ka phone a ka hla play rawn hmeh tawp hmak pah a tiin ka khumah chuan a rawn mu zui a, heti hian min ti ve ziah. Ka hrilh peih teuh lo mai che, a thu hrimah, hrethiam lo ila ka ngaithla reng peih dawn em ni Lalmalsawm, khawi lama Nepal ho hla hut mah ni lo, ka feel hman tehlul nen ninawm lutuk. Ka ti hlak hlak a, mahni lo mah a lo feel tawh tehlul nen a rawn ti bam vek. Ehe chu thian ka lo van nei bawn che, i hla ngaihthlak chu han let teh, tiin a mu rem sauh sauh a, mi chu melh kar bawk. Ka peih aw kawngka lo i duh leh Google a en ve mai rawh, ka sawi peih lo, enge rawn ti tum reng reng a, melh rum rum chunga ka tih chuan ka ngai deuh che a, a ti a, ka nui chhuak hak, awi awm mawlh hlek lo le. Comedian kan zawng lo lehkha zir ka ngai va haw rawh, bung zet a ti leh in din mai ka tum a, ka inring hman lo min kuai mu thawk. Mawl viau reng suh Lalmalsawm, vin lutuk a ka tih chuan a nui mai mai a, ka thawh theih loh nan mi chu a kuah bet tlat. Lungawi lo tawh lo la a nuam lo e, nunphung i ti buai, ka best friend i nia, min support te ka ring ve em em a, min thinrim khum daih a, mi zawng zawngin min nuih suh a, min huat hunah pawh nang te chuan ka lam i ṭan reng dawn kha, tunah pawh ka lamah ṭang la, min thlawp ta che, i thlawpna tel lo chuan engmah ka nih loh hi. A ti vel, ka hnek sawk zawk dawn em maw ni? Midang chu ni se ka thlawp em em ang che, hmeichhe tam tak zinga Olivei ber kher i thlang hi lawm ka lawm lohna chu, amah melh tai deuh tu piang be tha nghal huam huam zel hmeichhia hi ka thian tha ber ngaihzawng atan ka duh reng reng lo tih hre tawp rawh. I la bem lo ni lawm ni? I kal thui hma hian ka thu hi zawm la, bansan rawh. Mi kawp pawh hreh miah loh hi i hre lo em ni? Engati ngei at em em? Ka ti a, ka tawng chu a zuih ral titih. Ka thin a rim a, ka na bawk. Na, amah chhan chhuak tute pawh ka ni thei asin, a hriat miah lo ania Rinbawih, a tia, bei a ti dawng. A mawl lutuk hi tih ngaihna pawh ka hre tawh lo. Amah ah hian engei hmuh a? Ti a beidawng aw ka zeta ka zawhna chu a hmeltha a, a hleitling a, a ngo a, a fel lutuk lo na a, a ngaihdam thei a, a pian a nalh sia, a ni ang te chu tu mipa in nge hnar phal ang, a lak bawk si. Mahse i thianpa hi ka lak fe, khatiang khawpa hmeltha khan mitmei min hmuh hmasa nia aw, tiin a mikuahna chu ti nghet vak a, ka thaw tha thei lo. Pawn lam mawina ringawt en mah ta che. Hmelthatna te, mawina te hi chu a chuai thei tih hrethiam ve ta che. Chhungril tha hi an pawimawh lutuk. Engkim hi ka hmu tlang vek tih hre rawh. Olivei te ang hi chuan a tam thei ang ber kawp lawr hi nuam an tia, a duh duh a kawp theih te zing ngaih tel tur hi ka phal lo. Ka ti a, ka mipa hmangaih em em hi a duh duh leh a hman hman ina an kawp a, an tih kual mai mai ka phal lo. Ka ta a nih theih dawn loh vang leh Olivia-i ka thik vanga hetiang hrilh hi ka ni lo. A tana a that loh vang zawk a hrilh ka ni. Ni e, duh chu ka duh, ka duh lutuk. Ka hmangaih a, ka atchilh lo chauh. A tan chuan eng pawh tih ka huam. Eng harsatna pawh tawk sela ka tlanchhiat san lo vang. Chutih rualin a daisual ka hlau a, ani phei chu a zawng zawng a thil ti chi nia. Tunah pawh a rilru zawng zawng a pe leh tawh a, nakinah a nat ka hlau, a nih tur ang a nih loh phah te pawh ka hlau a ni. Olivei nena an mizia ka ngaihtuah hian a nat loh reng ka ring lo, a na dawn tih hi ka chiang ngam sak, chu chu a thlen ka phal lo, a nat ka phal lo a ni. Rinbawi, i la thu tak lutuk a nih kha, kan inngaizawng ngei ngei dawn pawh a ni lova, ka en thla mai mai chauh alawm, ka lam hi tang la, Min en thlak pui la, thla hnih khat te han inbiai la, ngaihzawn tlak a nih leh nih loh leh min duh tak tak leh tak tak loh kan hre thei mai dawn alawm. Kan en thlak tawh hnua ngaihzawn tlak i la ti lo cheu a nih chuan ka tiam a che, ka be tawh lo ang, ka thlah hmak ang. A ti a, a mu lai chu tho in ka pindan chhuatah chuan a chhing thi a, a kut chu suiin khawngaih takin khawngaih takin a ti mawlh mawlh a, aw pawh lohna chi pawh a ni tawh lo reng reng. A tha e, kan inti leh ta nge nge nih kha. Olive kher kher hi chu engtikah mah a ngaihzawn tlak e ka tih ka ring lo. Ani ngaihzawn tir ai chuan a ngaihzawng tur midang zawn sak pawh ka duh daih zawk ang. Mahse amah hian a duh tlat si a, han ti ve chhin reng reng sela, kar hnih khat a liam chuan a rilru thlak leh mai ka ring. Eko chawh chi ho hi zanin chu min chawhpui tih a, ka thiam lo hlawm tawp. A ngaihna ka awm lo, a mual bo in ka bo, enga ti nge maw Echo kher lak i tih ni? Ka pindan atanga kan inzui chhuah lai chuan a ti a, hei pawh a mawl chhah lutuk vang tho a ni. I kaw ka la dawn, i duh leh a dang la rawh, i zir tha peih lo ang, ka ti mawlh mawlh che lawm engvangin nge a ti so teh reng. Section khata awm lo i hlauh vang mai maiin engati nge tuina pakhat mah i neih lohna subject i thlan, i mawl chhah vang a nih kha, ti a ka hauh lah chuan i tel lo te chuan engtin nge ka dam khawchhuah ang, i pangkhing ka nih hi, i pangkhing. I awmna apiangah ka zui ve zel che angai. Pahnih khat min chawhpui la, ka bo lohna tur tawk chu ka hre ve leh mai ang, a ti then mai a, tih ngaihna pawh ka hre lo, ka melh tlawk tlawk ringawt. Ka nun min lo hmuh rualin Malsawma chu chaw ei ah sawm a, a hnial ka rin teh lul nen, Puihleinem chaw ka lo ei khat tawh e, a tia, kawngkhar lam pana kal tawh chu rawn inherin thutkhawmna pindan lamah phei a, ka nu tih ngaihna hre lo lutuk pawh chu a nui tawp. Ka u nen games an khel a, an bengchheng dun ngang mai. An au thut thut bawk si a, ka nu phei chu phu leh zawk zel. Chaw ei kham chuan haw loin ka pindanah eco chaw chi ho kan chawk a, chaw pawh kan chawk tui hman meuh lo. Olivei nen an inbia a, kan thil tih lai chu ngaihsak awm pawn a lang lo. A phone chu bihin a nui vur vur reng a, keiin kil khat atangin ka lo thlir vawng vawng ringawt. A nuam e, enteh, a thlalak te min rawn thawn vel mawle, biak a nuam reuh si, ngaihzawn tlak loh tawp chu ni bikin ka ring lo, tiin min melh lem hlei lo hian a phone chu bih a, a khi vur vur reng. Thlalak tih te mai mai a ho, nang lo pawh thawn teuh tawh ang, ka thil chawh lai chawh mawlh mawlh pah chuan ka ti sap a, ka hawi chhuah leh chuan nur nangin min lo en tu. Nang thil suipui che hi chu a, tiang reng chuan kan inkawm thei tawh lovang, nui hui chung hian a ti a, ka run ngang mai. Aw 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 kan inkawm tawh hauh lo ang, va haw nal nal rawh ka mu dawn tih leh ding ka rual a, ka kut a vuan chung chuan ngaihdam min dil nghal chung. Ka uang mai mai a nih kha rin famkim, khawi chawk ang, phone pawh ka khawih san tawh lo ang che, ka dah hei, ka dah hmak a nia tiin a phone chu ip teh a thun a, mi chu a pawt thu zui bawk. Dar sawm pelh hretah Malsawma chu haw a, a haw tawh hnuah pawh message in Olive nena an inbiak dan chu min rawn hrilh zel a, Lo duh ru ve ngawih ngawih tu tan chuan thil hriat nuam tak a ni lem lo. A tan chuan farnu ang ka nih laiin ka tan chuan ka mipa hmangaih em em a ni thung. Chu erawh a hriat a rem tlat lo. Farnu anga en hian mipa angin ka en tih hre ngat sela chuan a rilru na dawn lutuk. Kan inthian thatna pawn a tuar anga chhe taka kan inchhuah mai ka hlau a ni. Ka pindan balcony zim te ah chuan chhuakin hla ngaihthlak pah chuan van Laizawla thla eng lo bial kulh mai chu ka thlir a, thawk chu am thei ang berin ka la bawk. Ka duhthu i sam ang chiah hian i duhthusam tling zo ve ila, i tana ka inhuamna a zau ang chiah hian ka tan inhuam zau ve la, ka tana i hlut ang bawk hian i tan hlu ve ila, ka hmangaih ang chiah che hian min hmangaih ve la aw. Mahse, chu erawh duhthusam tak ram chang ngai lo tur mai a ni si. I tana ka rilru put hmang dik tak te, ka duhna leh hmangaihna che hi hre ta la, engtin nge min ngaih ang le? Mahse, engtikah mah i hre ngai dawn lo. A chhan chu nangin i hmu thiam lo va, keiin ka sawi chhuak ngam lo thung a. Ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh. Khuanu, thian tha mai a tawp tur chuan kan pahnih thawnthu hi a uiawm i ti ve lo em ni? Mi pahnih, hmangaihna in a phuar zawm, eng pawh paltlang dun thin, eng thil mah in a then hran theih loh. A tawp a, nupa hlim tak ni a, tarkun thlenga dam dun ang khan min tawp tir ve thei hram ang em? He mipa, ka thinlung zawng zawnga ka hmangaih hi midang ta nih hlen tir lul suh aw. Tunah ka hmangaihna leh ka rilru put hmang te hrethiam lovin ka ta ni thei rih lo mah se, engtikah emaw ka tan hun tha her chhuah tir ve rawh aw. Chutia hla ngaithla chunga ka din ngawih vung vung lai chuan ka phone a rawn ri a, ka han en nak chuan Malsawma hnen atangin a ni. A tlai tawh tehlul nen eng thil pawimawh nge maw sawi tur a neih dawn? Enge? Ka lak rual a ka tih chuan message a chhang thei lova, i va vin ve, i muhil ka rawn kai tho che tihna em ni? Zangkhai deuha tih chuan ka la mut loh thu leh hla ka ngaihthlak daih thu ka hrilh a. Timro Pratiksa bawk em ni ngaihthlak? Ti a zawhna chu tawngka in ka chhang lo a, ka nui ringawt. A hrethiam a ni chek ang chu. I thiam chhuak vek tawh hrim hrim ang a, i ngaithla ngun ve e, a rawn ti leh. Thiam vek tawh, ka mu dawn enge message chu, enge sawi duh, message a inbiak leh kher ngai loin ti hian sawi rawh, pindan chhunga luh pah chuan ka ti a. Olivei chungchang bawk a rawn sawi dawn a nih hi ka tih rilruk rauh rauh lai chuan Engmah a pawimawh vak lo, muttui ka rawn tia i sin har lutuk a, a ti a, ka tum loh lutukin ka nui chhuak hawk, hahthlak hian a. Min ngai a nih kha, fiamthu a ka tih leh chuan ngai deuh tho. A ti tau leh dawn a nih hi ka lo ti rilru tawh a, i ti tau lo tiraw? Thu tak fe mai hian a ti a, Ka tih tauh peih hmel ka ti. Tau lo ve, ka tih rualin i tauh loh chuan a that nasat chu mu tawh rawh, hei keipawh ka mu hlun tawh, zingah ka rawn sawm ang che, muttui tih leh ka chhanna pawh ngaichang tawh lem lova off a rual a, kan dah hnu chuan keipawh mu turin ka intin tawh a, ka lu in lukham a sik rual chuan ka muhil nghalin ka hria. Rin famkim thaw hun tawh viau e, i tlai dawn a nia. Ka pindan kawngkhar rawn sawi chiam chunga ka u in a tih chuan ka beng chu ka hup vat. Ka mut dan chu ka siam rem sauh sauh bawk. A zing exer la tur hian min kaihthawh phet hi tum a, a ninawm a nia aw. Mi exer la tur te chu an chhungte muhil kaihthawh hlauin thawm dim thei ang berin an che a, ka u ve hi chuan mi hi a rawn ko kher zel. Pindan kawngkhar kalh lo a mut ka sim chhan pawh mah vek hi. Kawngkhar ka kalh loh chuan a rawn lut a, tuiten mi a leih harh a, a ninawm tak tak a ni. Ka thawh duh tak tlat loh ah chuan a beidawng ta niang a thawm chu reh zui a, keipawh ka muhil ve mai. Kei chu muhil in kaihthawh hi ka ngaina lo, ka thawh hun pangai renga min kaihthawh an tum pawn ka tho duh ngai lo. Ka mut leh zet hnuah ka thu in ka tho chauh zel. Muhil in kaihthawh kher kher hi chu ka huat leh ka tei theih loh zawng tak a ni. Tuk dang ang bawkin ka sam ka ṭuan mawlh mawlh lai chuan Malsawma rawn thleng a, a hma fahran tawh lo bawk nen hmanhmawh deuhin school lam kan pan a, kal pah chuan Olivei chungchang bawk chu sawi a, thil dang a sawipui theih meuh lo. Zing dar thum thleng kan inbia a, mut ka kham lo, ham bui bui chunga tih phei chuan ei lo tak ka ni. In over a nih chu, class ah te khan i mu thlu leng e, engmah ka hrilh tawh dawn lo che nia, tih leh kalsan ka rual a, ka hnungah min rawn um tuang tuang mai. School kan thleng a, hmuh chak loh ber Olivei lah chuan ka thiana chu chang a ni chek ang, ni danga rawn kal ngai mang si lo, kan classroom ah chuan a lo thu luau a, ka hnung lam ka hawi rualin Lalmalsawma pawn classroom chhung a rawn thleng a, an han inhmuh lah chu an han lai vel a, a va han hmuhnawm lo ber mai tak e aw. Hmuhnawm loh tak a ni hmuhnawm loh tak, a hmuhnawm hlawl lo. Rinbawi enteh ka lai deuhin ka hria, ka thutna lam pana ka kal nul nul lai chuan ka hnunga min rawn zui dat dat pah hian a rawn ti a, Heiha, hetiang vel hi kan nia, ka u in star te berin an duh te min hrilh kulh kulh tawh hi chuan kan lo thla na vak lo, a hrilh hai thlak, kan hawi lul lul zel a tih chu ka hre chhuak ram ram, tunah hian ka hawi lul lul mai. I ṭhing i ninawm va kal rawh ka hne lutuk. Ka ti chiam a, va inzui chhuak teh se. A nih ka kal lawk aw lo ti tau lo la, ka rawn let leh har lovang tih leh a thutna a a bag dah a rual a, Olivei thutna lamah kher chuan kalin a kal pah chuan a khuh deuh kharh a, a chhuah rual chuan Olivei pawh chhuak ve nghal. Hmu peih lo viau e ti loin an chhuak ta chu ka ngaih a tha leh lo a, ngaihtuahna mumal pawh ka pu hman lo, rang deuhin ka tan chhuak ve a. Pawn ka thlen rual chuan dar a rawn ri a, lut ta mai lo chuan ka hawi kual a, ka hmu hauh lo. Chungte hlei hlei chuan ka awm a ti nuam lo, fianrial ah an lo va ni daih ang tih ka hlau. Sarma fel ah rawn kal tak avangin classroom ah ka lut a, ka ṭah te chu a chhuak dawn dawn. Sarin hming a lam a, pawn lamah rilru ka lo pe nasa deuh aniang, Sarin ka hming a lam lai ka lo hre lova, ka hriat meuh chuan ding turin min ti daih. Hming ka lam lai chuan thil dang tih loh tur khati khan lo ding rawh, min tia Lalmalsawm avang vek. Thinrim lutuk a ka hawi kawh deuh vual vual lai chuan Sir mai ai khamin tih ri ka hria a, kawngkhar lam ka va hawi chu Lalmalsawma lo ding khi hawi mai. Khawiah nge lo va kal a, i lo va lut har em em ve, Sarin a tih chuan ka zung a, ti maiin Malsawma chuan a lo chhang a, I va zung rei awm em em ve, Sarin a tih leh chuan ka zung tawp theih lo a, tiin nui vur vur chung hian a chhang leh. Fiamthu ka thawh emaw i ti em ni Lalmalsawm? Tikhan ding char char rawh, lo lut hlek suh. Sar chuan a ti ta a, Lalmalsawma erawh a la nui reng, kei pawh chu min la thut tir chuang lo. Tum vau chunga lam ka va hawi chuan min lo huiin a hmui phun hian, Lo kal ve rawh, a rawn ti vel a, ka hawi sawn deuh hmak. Sar, Rinfamkimi hian min rawn chhiat khum vel a nia, Lalmalsawma'n a tih chuan rang lutukin a lam chu ka hawi a, ka melh rum ngang mai, daw heh lutuk. A awi awm lo i mai a i lam pawh ka rawn hawi lo hrim hrim tia ka insawifiah chuan i rawn hawi kha i lei min rawn chhuah khum zawr zawr kha a rawn ti leh a ka hnek dawn em maw ni? A tawk Rinfamkim Lalmalsawma sirah sawn va ding ve nghal rawh nang pawh hi nghal riau mai min tia insawifiah tuma ka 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 an rual chuan hmanhmawh ta che mawle sar chuan a rawn ti leh a min melh no lo bawk si a ka hnial leh ngam tawh lo. Hmelchhe pa engvangin nge mi rawn hmer tel ringawt a? A bul ka thlen rual a ka tih chuan classroom a thut ai chuan a nuam daih zawk a lo ti sam et. Nuam ka ti ve hleinem, chutia nuam i tih viau te chuan nangmah khan ding mai ta che. Zawi te vin zet si a ka tih leh chuan keimah chauh te chuan a nuam ka ti hleinem, hrilh tur che ka nei a tha teh mai a nia a ti vei ham ham. Olivia-in zan len a rawt a, a thiannu te inah min lo nghak dawn, min kalpui ang che. Chhan pawh ka chhan hma chuan a rawn ti par par a, ka peih aw zawng lo. I bei mak e a, enge ka rawn tih ve ringawt ang a? Hawisawn deuh hmak pah chuan ka ti a, ka kalpui lo chiang ngawt ang. Hei, induh reng reng suh aw, ka rawn pu chhuak che ni mai, min kalpui ngei ngei angai, bialnu tlak a nih leh nih loh te pawh kan en ang chu, a ti leh a, chhan pawh ka chhang duh tawh lo, ka kal awm chuang lo i mai a. A pi riat a zo tep tiin Sarma Fela chuan min ko lut a, kan din chhung zawng chuan Lalmalsawma'n zana lenpui turin min sawm a, a peih tak tak a ni. Mahse keiin ka peih ve tlat lo. Ka kal dawn lo. Muangchang leh fiah lutuka ka tih bak chu engtin mah ka chhang lova, ani erawh a ngawi hman meuh lo. Mi chu a tlawn hawr hawr a, eng ang pawn min tlawnin min thlem mahse kal chu ka tum lo bur. School a inhmuh hi ka duh tawk viau a ni. Bana classroom atanga kan chhuak chu kawngkhar bulah Olivei thiante an lo ding a, ka bula Malsawma kal chu an rawn pan a. Nghak lo a kal tlang ka tum chu Lalmalsawma pui chuan ka bag chu rawn vuan bet tlat. Rum lutuk a alam ka hawi rual chuan zan in lenkhawmna kan ei tur vel lei turin bazar kan tum a, i lo kal ve duh em? Olivei pawh tel dawn. Olivei thiannu chuan a ti a, len ve chu a tum tak tak tihna em maw ni? Kal lo mai ang bazar nah chuan Rinbui hi amah chauhin a haw dawn sia, Olivei chu lo hrilh mai rawh u. Ka hnung a ben thak pah hian a ti a, mi chu a nam kal zui bawk. Ka hmangaih zia che kha i lo hmu em? Nangmah avangin ka bialnu tep te nena bazar pawh ka hnial a nia, a tia, ka ner sak. Hnial turin ka ti che em ni? Ti lo ve, mahse ka lila chu i ti tau leh dawn chiang sa, tih lungawi loh che hi hlauhawm, ka thuru ka hre hnem ropui si, i lo sawi chhuak vek ang tih ka hlau, min tia, huh, zak rawh, engvangin nge thuruk chu ka sawi chhuah ngawt ang, min va ngai che ve, ka awm dawm chung meuh chuan ka ti a, umm, tikhan tikhan, min vin vak vak rawh. I ngawi ngul a, i thinrimna chu han leih bu tak tak teh, tang rawh le tang rawh le, hawrei, tiin a kut chu uar fahran hian a beng a, min ti zak. Ka vin peih tawh bawk lo. I peih bawk. Ka peih lo ve. I peih ve chiang em ai a. Ka va han ning e aw, ka peih lo a chiang em? Ka tih leh chuan a nui huk a, kha i vin em kha, a ti leh ta daih. Hnial pawh ka hnial zawm duh lo, ka tawng peihna power ka ti bo tlat. Zan chu aw lo insiam ngei ngei ang che, ka rawn sawm dawn che nia, a ti leh tu. Ka peih lo, ka khua te hi sik ser serin ka hria, mut ka ngai, ka dam lo, tiin dawt hlang hlak chu ka phuh chhuak a, a han awih lo mai mai khawp a, nui uar uar chungin min nam nawk nawk mai. Zingah khan enga tinge khati fak a uai rei a, eng em em nge in sawi? ti a ka zawh chuan, Olivei nen maw, rei kan inbe lo, zahna leng ve tura min sawm bak engmah kan sawi lo, Ka zung kha ka zung zo thei lo a, va si ve zeuh a nih kha, a tia, meizia la zu tihna. School ah leh zel chuan ti thin su, a mawi lo, an man cheu in hlau lo em maw ni, in zu ve ziah, an man cheu chuan an la serious ngawt ang aw, form nena khawlaia zuk pawn phal loh laia school ah leh nghal lo zuk chu in case a sang ngawt ang, ka ti a, ka hau zui mawlh mawlh. Min chhang lo chuan ngawi rengin a kal a, a zawm erawh ka ring lem lo. Kan in kawt kan thleng a, luh nghal mai ka tum chu zan chu aw a rawn tih vang chuan ner khum tur ringawtin a lam chu ka hawi a, I chhe lutuk rin famkim lo insiam peih diam ang che tiin an in lam a pan a, lut ta mai lo chuan a kal liam lai chu ka thlir a, liam hlen loin ka hnenah rawn let leh sela ka ti. Inchhung ka lut chu ka nun min lo chiau au thuai a, ka bag rit lutuk leh kalkawng thui lutuk chuan min sawp chau hnawk ni berin ka hria. Ka nu thil sawi pawh chu ka um e liam a ni ber. Thil dang ti kawi loin ka inbual a, ka inbual zawh chuan khumah ka let nghal tawp. Ni khat atana vawi khat chauh mut hi chu ka tawn khawp ngai lo, chhunah emaw, tlaiah emaw tal ka mut angai, anih loh chuan khawvel eng hi ka hmachhawn zo thin lo. Ka lo muhil aniang ka u in chu ei turin min rawn kai tho a, a tirah ka awih lo khang lang a, ka chhuah ve meuh chuan ka pa chu lo kham der tawh. Inthlahrun awm duh reuh tak a ni. Chaw ka barh mawlh mawlh laiin Malsawma a rawn lut a, min rawn sawm a tum tak tak em maw ni? Ei vat vat rawh, ei vat vat rawh, a tlai tawh te nia, i la insiam lo leh nghal em maw ni? Nge tikhan kekawr bul nen khan i kal dawn? a rawn ti lut phawr phawr. Ka kal dawn lo, ka peih lo, ka tih lai chuan ka nun thil awmzia min lo zawt a, chhan pawh ka chhan hma chuan nula min rimpui dawn min lo tih khalh hmak, ka pa lo nui huk. Ka peih lo tak tak ania aw hei fiamthu lo in ka kal ve na chi pawh a ni lo. Chi leh chi lo a awm lo, nangmah in lo leng ve rawh pawh a ti hleinem, ei kham vat vat la insiam rawh, nu, pa, inphal a ni lawm ni? Tiin a ke per tet tet chung chuan ka nu leh pa chu en a, an lo hnial ve ka rin teh lul nen. Va kalpui la mahse rei suh ang che u, an lo tia, hahthlak hian. Ka peih, ka ti hman awr, va rimpui rawh chuti takai rimpui duh te chu, mahse va che bawn ra lutuk lo ula, A hma thei ang ber a rawn hawn tum dawn nia, ka pan a rawn ti a, ka hnial ve tak na a, ka nu leh pa chuan kalpui turin min ti deuh tlat a, tum burin pindanah ka lut a, ka insiam zui bawk. Ka insiam zawh chuan kan inzui chhuak a, scooty in Olivei thiante in lam kan pan a, a tawng bawrh bawrh a, a rul tawk te te bakin ka chhang duh lo. Ka star pa ve em em hi a bialnu hual ka rinpui dawn chu nia, a va han tlak nat loh theih tak e aw. Hetiang em em te chu a tih ngaihna dang lah chu vang si. Keimah chauh hi star pa bialnu hual rinpuitu ka nih ka ring, a common lo nasa em mai. Haw har lo ang aw, mut hma ka duh ania, scooty a din rual a ka tih chuan a hma berah dar 12 velah aw, enteh min veng tha deuh rawh aw, ka dang te hi awk vek zel a, a zam awm thei lutuk ka lai deuh thin bawk sia, ka dang a awk dawn chuan ka rawn kheuh zeuh mai ang che, min hre chiang ber bawk a min lo chhan sak mai dawn nia tih leh kawngkhar chu ke ka rual ta a, inchhung a luh chu hreh tak te in ka hre. Kawngkhar chu Olivia in a rawn hawng a, ka kal ve chu a lawm fahran lo a ni ang. Min hmuh tel ve rual chuan a nui lai chu a tawp deuh hmak. Chu chu Malsawma pawh chuan a hmuh hmaih bik lo tih hriat takin, Hei, ka rawn hruai ve tawp, ka pangkhing a nia, a tel lohna hi chuan ka kal ngam chiah lo va, ka dar a rawn kuah thak pah hian a ti a, Olivei chuan min rawn melh ralh ralh pah hian, A hauh lutuk lo lut ru, nui deuh sang chung hian a ti a, nui hmel pawh mah se a lawm lo a ni tih chu mipa ngai tan chuan hai thei a ni lo. Malsawma lah chuan mi a kuah deuh chawt a, a ruk tak chuan nuam ka ti viau. Malsawma tana ka pawimawh zia chu hre ve reng reng sela ka duh. Kan inzui lut chu an lo tam ngang mai. Hla hi TV ah ring theih tawpin an play a, an zaipui dual dual a, lo lampui tawk lah bo lo. Ka bula Malsawma thut tum chu Olivei chuan a rawn kai hrang nalh a, a thiante bulah chuan a chep a chepin a va thutpui a, an lo be zui sap sap bawk nen, ka thiana chuan min rawn ngaihven zui meuh lo. An buai buaiin an buai a, ngawi renga thu chung chuan an che tla lai chu ka thlir mawl tawp. Haw daih ka chak, kan in ka ngai, ka khum te pawh ka ngai a, ka nu leh pa chu sawi loh ka u pawh ngaihawm. Tumah lah chuan min be lova, han biak hmasak lah chu ka ngam der lo. Ka biak ngam ber pawh a bialnu hual nen dawrah an kal daih. Keimah chiah chu sawm loa kal ka ni awm sia aw tih te chu rilru ah a awm a, ka kut chu ka sit nghek nghek ringawt. Awmzia erawh nei lo hah hah tak a ni, ka kut an a thlawn. Malsawma te pahnih dawr kal lah chu an han thang rei em em khawp a, minute 20 liam var var tu. Ei tur te chu bazar a len tum khan ka hre sia, an lei lo nge maw ni dawn ni. Ka hriawm ti lutuk chuan haw san chu ka tum deuh thut thut a, call a ka haw tur thu hrilh mai tur em maw ni ka tih rilruk rauh rauh lai chuan an rawn inzui lut a, an rawn inkhai bur ngang mai. Kha hei hi ei rawh, ka rawn lei hnap che. Dawi min hmeh bel chawt chawt pah hian a ti a, ka bulah chuan a rawn thu bawk. Enteh, haw mai ka duh tawh, ka lo va hawng a, nakinah nang chu rawn haw mai rawh, pawi i ti em? A thil min pek chawh zeuh pah chuan ka ti a, a phal mai ka rin tehlul nen. A la ngai bik lo, saw ei tur lei nan sawn ka pawisa ka thawh teuh, i duh ang chi hlir ka lei, ei phawt ila, kan ei atanga darkar chanve velah kan haw dawn nia, ka awm tawh hi a hreawm lovang, ka games khel lai hi lo en mai rawh, a tia, a phone chu phawrh zui. Rei pawh khel hman lo Olivia in choka lamah ko phei a, min ko ve mang si lova ka tan phei ve mawi hek lo. Keimah tih bawk chuan ka awm leh a, a hreawm tih hian a hrilhfiah zawh pawh ka ring lo. Thutkhawmna pindana ka awmpui te lah chu an han hawt em em khawp a, an ri chel chul mai bawk si a, thaw i pik. Choka atanga an rawn let leh chuan eitur nen an rawn let tawh a, Malsawma ka hmai zah vangin tlem chu ka ei, tlem te tak tak a ni. Ka haw chak tawh lutuk a, eitur pawn min chelh zo meuh tawh lo. A suih lawk ang ngeiin thil kan ei atanga darkar chanve vel a liam hnu chuan Malsawma'n haw a rawt a, Olivia-in pawn thleng min thlah a, kan haw ta vang vang. Haw kawng tluan chuan min be mawlh mawlh a, kei pawn kal lam ai chuan ka chhang mumal ve ta deuh. Kan inbia kan inbia a, ka duh telh telh in ka hria. A ler tih chu ka hre tho a, mahse ka hruai that theih ka inring deuh a, mihring chu kaihruaitu a zir hi kan ni ve a, kei mi lerh lo tak mai hian a ni lerh ve ang reng tak hi kaihruai ta ila, ka kaihhruai that theih mai ka ring, a ti a, chhan ngaihna vang khawp mai. Enteh, Sawma, zawhna pakhat ka zawt ang che aw. Sawi la. Piang nawn lehin i hringnun thawnthu hi i duhthusam ang thlapin ziak thei dawn ta la, kei hi i hringnun thawnthu ah min la thai lang ve duh ang em? tiin ka zawt a, ka hre chak ve hrim hrim. Khai a, chutiang te han inzawh, nang ber Thailand i nih loh ten mawle, mahse ka nawm dan hi tlemin ka siam tha deuh ang, thian tha ringawt ni lovin, ka farnu, ka thisen zawm ni la, unau inpawh deuh ni ila, chutiang chu ka chak, Pathian hnenah pawh ka dil thin, pian nawn lehna a ka farnui nih theih nan, a ti teh daih a. Chungte chuan a nia a laka beisei tur a awm loh zia ti lang thin ni. Pian nawn lehna ah tal a thinlung neitu nih min phalsak ve tawh tura Pathian ka dil laiin ani thung chuan a farnu ka nih theih nan a dil thung a, rilru put hmang in an loh theih khawp mai. Mahse, ka dem thei ni lo. Chutiang rilru pu tur chuan zalenna a nei miau a, ka rilru put hmang ang pu ve tura tih chi ni lo. Nawr luihna vangin lo pu ve tih reng pawh ni se, nawr luihna a nih dawn miau avangin rei a daih dawn chuang lo. A mak e, enge ngaihtuah leh tak? tih leh scooty tih din a rual a, a rawn leh hawi bawk. Hrilh hai lutuk a ka lo en chuan, Ti nge ngawih vung vung, tawng i hre leh tawh lo chiang, i beng hi entir a ngai a nih hi, a tih zawm par par a, chhan pawh ka chhan hmain a tlan chhuak leh daih. Ka beng te chu tha reng e a, ka ngaihtuahna ka kawm vang alawm. Ner nang chunga ka tih chuan, Kawm tur ka awm reng lai ni nga ti nge i ngaihtuahna te i kawm, ka awm ve reng alawm, A ti a, ngaihtuahna kawm ka hrat lutuk vang chuan mi a chilh zui nek mai. Kan inthleng min thlah hnu chuan rawn lut kawi tawh lem loin a haw a, a la tlai lutuk lo bawk a, ka chhungte pawh chu an lo la meng thap. Ka pa in kan lenna chanchin min zawh chuan a nawm thu in ka chhang ve thuai, a nawm loh thu sawi zuah zuah chi ni hek lo le. Thu ve rih tura min tih chuan hnialin mu turin ka pindanah ka luhsan a, Ka thawmhnaw chu mutpui chi a nih loh avangin ka thlak a, ka inthlak zawh chuan ka mu leh ta tlawng. Pawlsawm pahnih board exam hmachhawn tur ka nih hi lehkha kan zir ange tih lam hi chu ka la ngaihtuah vak lo. Lehkha chu ka tan zir lawkin awmzia a nei ve lo. Ka thiam emaw ka tih pawh hi exam dawn zana ka han en leh meuh hi chuan engmah ka hre tawh ngai lo. Ka tan thil thar hlak vek an ni ziah. A dawn zana zir hi ka tan chuan a hlawk ber. Zir that leh vek a ngai ziah tho a ka tha ka ui. Dan ngai tein a tawkah chuan Malsawma'n school kal turin min rawn sawm a, mahse eng a ti teh reng nge mawni? Ni dang chuan ka sam khawih chhungin ka nu a lo ti tirpui zuap zuap thin kha nia, vawiin teh reng chu a tawng mawh khawp a, ka nu tak pawh chu hrilh hai deuhin ka hria. Eng a ti ber bur nge a, i mood a rimtui vak na nge? Pawn kan chhuah hnu chuan thlek deuh ha chung hian ka ti a, min chhan pawh ka rin em em loh laiin rimtui vak lo kan inhau a, a tia, a va buaithlak thin. Tinge nizan vang khan enge nizanah chuan thleng a, a thik che a chuan inzawmna nghet zawk a duh a, rei deuh inbiak a, inngaihzawn tak tak hma inbiak loh leh daih ang kha ka peih ve lo a tia, bem har min ti deuh aniang a tia, a hma a lung chu a chhir pah zeuh. A va buaithlak ve aw, bem rawng kai ni la be lo hrim hrim maw? A lu chu bu nghatin i la phal si lova, bem rawng kaiin ka be ngam hleinem a ti a, ngawi leh datin. Enteh, phal tawh mai teh a, kan induh ve ve tho sia, hetiang ringawt chu nuam lo e, min ngaihtuah a ka lawm lutuk tho a, mahse i lung ngai mah mah deuhin ka hria, i hlauhthawn ang kha engmah thleng lovang, a fel lutuk, ka duh ang chiah hian min duh ve bawkin ka hria, a ti zui a, chhan ngaihna pawh ka hre lo. Olivia hi chu ka la thu tak lutuk ringawt, i rin phak bakin ka la thu tak ang, chan hi ka hlau lutuk, i hrethiam lo zawk ang, ah ka sawi thiam lo, i phal ngang lo em ni? Ka hmai zah ve bawk che siah. A tih leh zel takah chuan ka tan phal sak loh chu a mawi tawh lo, nawm pawh a nuam lo. Chutin ka phal lo bur hleinem, chuti tak ka duh te chu sawi vat ta che, bem rawh, vawiinah bem la, mahse in nih hunah min theihnghilh ange aw, tiin ka nui a, a zat vang erawh a ni lo chiang khawp mai. Ka nuih chu za lo tak a ni, dik tak chuan ṭah vak ka chak, ka ipik ngawih ngawih. Olivia-i duhzia thu a sawi chu min tina ber tu a ni lo a, Min tina bertu chu rilru na deuh chunga thlawpna awka ka chhah chhuah a ngai chu a ni. Ṭah khum ruah ruah a, ngaihzawng min neih san lo tur a ngen ka chak. Chu erawh ka tih loh tawp tur thil a ni. A ṭha e, a nih i phal chuan vawiinah ka bem ang. Chuan a nih, ka love life case chu tikhan lo tawp rih phawt se, nangmah ve hi, ka neih chuan i neih ve a ngai. I timraw pratik sa kha min hrilh duh lo sa sa, a dang ka zawn pawi ang che, i star rei tawh si, i thian tha ber ka ni chungin a hming pawh min la hrilh duh lo zui a, i phakar ve thlawt, tiin mi chu a nam deuh dat dat a. Kum liam ta khan duh deuh ka neih thu leh amah vanga timraw pratik sa pawh ngaithla ziah ka nih thu ka hrilh a, a hming kha min dawp chhuah phet a tum a, mahse sawi chi a ni lo nasa. Chu mipa chu tu dang ni loin amah a ni. A hming hrilh duh hek lo i, amah leh amah chu inhre si lovin, I tim rawh Pratiksa a, a inti inti zel mai a ni. Sawi chhuak ve ziah lo teh a, a tul ka tih hunah ka hrilh ang che, ka tih mawlh mawlh kha, lo dawh thei rawh ka hrilh em em ang che, ka ti a, classroom kan thlen tak vangin kan sawi zui tawh lo. A thleng tawh em ka va en lawk aw chuan ka biam nghal dawn a nia, ka thutna a ka thut fel rual rual chuan a rawn ti a, chhan hman lek lo arangin a kawh chhuak leh nghal. Rei a rial lo, an va insawi rem thei ta ni ngei ang. A rawn let leh chu a rawn hlim har har khawp mai. A engamah hmain mi chu a lam khum a, chanchin ka zawh pawh chuan min chhang mai loin mi chu a lam khum zawr zawr reng a, ka ngei reuh tak tak a ni. I thianpa hian bialnu ka nei ve ta, min lawmpui em? Kei chuan ka lawmpui lutuk che, thianpa bialnu nei i nei a nia, i van nei lil lel lutuk, vawiin pawh haw rual kan tum, kan hnungaih haw ve dawn nia, nui vur vur chung hian a ti a, a hlim lutuk chuan min ti hlim a, mahse, ni e, mahse a awm tlat a ni. Chumi ni atang chuan Malsawma chu ka chang ta ngai meuh lo, kal lam hi a ni deuh tlawng mai. Short break, lunch break leh school banah chuan Olivia-in a chang chawt a tih theih. Kar hnih vel an inzui hnu phei chuan school lama inhmuh chauh chu an tawng khawp tawh lova, zanah pawh an chhuak zing malh malh hle. A daisual ka hlau a, kawng dik lo zawh a duhthlanna dik lo a siam mai pawh ka hlau. Hruai that a tum nu hian a lo hrual suai duai ang tih ka hlau a, an awm dun tawh hi chuan thla hi a muang ngai meuh lo, ka hlauthawng zek zek zel. Zaninah kan ride dawn asin lo kal ve la, Olivia thianpa in phurh tir anga ka pindan ka tih fel mawlh mawlh lai chuan ka pindan a rawn luh pahin a ti a, ka lo ner khum sak. I induh em ai ka peih lo e a, ka ti a, ka fiamthu tak nain nui hmel erawh ka hmuh duh miah lo. Hm, a awih-awm loh ve chiang e mai, e taka ka hrilh ang che ka tia, hun thawl a awm lo lutuk a, tunlai chu Olivia awm dan hi mak rapthlak tih nghet nghet a nei, a zia dang lutuk, a mak reuh tak tak a ni. Tul lo pui puiah te hian min vin leh vak zel, a ti bal bal. Thla bi hluah a la aniang, nui chunga ka tih chuan, Ni ve thei tho, ka lo ngaihtuah lo reng reng, thla bi hluah inlak lai hian hmeichhia hian inbialpa te duat in beisei thin ti ru. Ka dar chu ka chhin khum ak a, ka hre lo, bialpa ka la nei lo, nui chung hian ka ti zui a, ani pawh a nui ve tho. Eng eng emaw sawiin ka thil tih faina bulah chuan a awm ve reng a, kan tawng tui dun bawk a, a haw meuh chuan khua pawh thim fel der tawh. Chaw kan ei a, term exam a hnaih leh tawh avangin chaw ei kham rual chuan lehkha zir turin pindanah ka inkhawng a, enga ti teh reng nge mawni ka thil zir chu ka zir tui thei meuh lo. Ka lung chu leng veng veng, khawtlang lunglen a ni lova, ka ngaih chu chiang takin ka hria. Engtikah mah a thinlung ka neih ve ngai loh tur kha ka ngai a ni. Tunah te hian eng nge tih mek ang le? Min ngaihtuah ve angem tiin zawhna chu ka han inzawt a, ka zep lo. Min ngaihtuah ka ring hauh lo. Tunah chuan a duh ber kiangah awm ngei ang a, a bulah chuan ka piang ve tih pawh a hre chang tawhin ka ring lo hial a ni. Mut chhuakin min rawn zem a, zan hmasa lam ka mu tha lo bawk nen ka ming hlei thei meuh lo. Ka bu leh lawp thin. A tawpah phei chuan ka tlin ta ngang lo a, ka lehkha zirna dawhkan chu bawhin mit chu ka chhing sauh sauh a, ka muhil zui ta siai siai. Rini, i harem kawngka hi lo hawng teh, hmanhmawhin ka pindan kawngkhar chu a rawn chumin ka hria. Tuk dang ang thauhin ka u exer la turin min rawn kaihthawh a tum leh nih ka rin vangin bengkhawn lem lo chuan muthilh leh mai ka han tum a, ka nu aw ri ka hre tel ta tlat. Bawihte i harem, tho thuai teh tho thuai teh vat vatin a rawn ti a, zimar chuah chuah chung chuan tho chhuakin kawngkhar lam chu ka pan a, a la hma tehlul nen engvanga tun ang huna min rawn kaitho nge maw an nih ni? Enge a? Ham bai bai chunga kawngkhar ka hawng chu ka nun mittui tling deuh pur chung hian min lo en a, a hrilh haithlak duh ngang mai. Bawihte, Malsawma awm tawh lo, tap zawih zawih chung hian a ti ta mai a, har a chiang duh hle a ni. Enga fiamthuna chi pawh nih loh hi zing zingah ka nu chu a ban puamah ka beng a, ka ben rual chuan a tap uar sauh a, ka u hmel en tuma ka hawi chhuah lai tak chuan kawngkharah thaw hluam hluam chungin ka pa rawn dak a. In kai tho tawh em? A rawn ti a, min rawn hmuh ruala a mitmeng chuan ka ngei ti tha ta hauh lo. Enge a? Tih leh hmanhmawh lutuk a in atanga tlan chhuah chu ka rual a, ka tlan chak bawk a Malsawma te in chu ka thleng har lo khawp mai. Mahse le, hrilh ti hai zual turin Malsawma te in kawtah chuan mi an lo awm khawm huai huai a, chhung lamah pawh chuan awm an awm tih hriat takin thawm a ri nak nak. Chung thawm ri nak nak kara hmeichhe tap thawm chuan ngaihtuahna a la peng rang ang mai. Ka naute, ka fapa duat, Bawia, eng ei hriata hetiang thil te i tih ve tak mai le? I chhuah dawn pawn hlim deuhin kan inthla ni lawm ni? Engati nge hetiang ai awm? Meng teh ka fapa, ti a nutling tap thawm chuan ngaihtuahna fim min put tir thei lo, ka bing chuk chuk ni berin ka hria. Muangchangin inchhungah chuan ka pen lut a, thutkhawmna pindan zau puiah chuan khum pakhat hi a lo inhung a, chu khum chungah chuan amah Lalmalsawma ngei mai chu mitchhing reng chung hian a lo mu a, hrilh a hai tak zet. Rini, lo kal teh thianpa hi engtin nge ni ang? Tho turin ka ti nasa tawh lutuk, a tho duh lo, kaihthawh han tum ve tih. Nupiani chuan min hmuh rual chuan mi a lo ṭah khum a. Duat deuhin Malsawma hmaiah chuan a chul pah bawk. Enge awmzia ngati nge khatiang a awm a? Ka aw te chu ka hlauhthawn luat a khur dar dar. Ka hre bik lo, nizanah pawh a leng tur kha kawt thleng ka thlah a, a lo haw leh lai pawh ka hre lo. Zinga a pindan ka han en chuan chhuatah a lo let reng a, a thisen zam a lo zai chat a, thisen nen a lo inchiah piah nuaih tawh. Tiin Nupiani chuan tap zawih zawih chung hian min lo chhang a, chu veleh an lam chu hmanhmawh lutuk a panin Lalmalsawma mu lai chu awmah ka han nam rawk a, a che eih lo. Hei Lalmalsawm tho rawh, a tlai tawh, school kal kan ngai, insiam ang kan tlai ange. Tiin a awmah bawk chuan ka nam leh a, an la che ta chuang lo. Thui awih dawn nange tho rawh ka tih chu. I thawh nghal loh chuan ka kalsan cheng a, ka ti tau dawn ania. Ka hrilh ang che, darkar hnih khat chauh kha a daih tawh dawn bik lo ania, ni khat, a a rei lo ni hnih, chu pawh rei chuang lo, kar khat, kar khat chhung ka ti tau ang i thawh loh chuan ka ti a, a awm a nam chauh chu ka duh tawk ta lo. Thu hniamin ka sawi a, min lo dangtu chu tunge a nih pawh ka hre lo. Mawla hei harh teh min ti mang ang ania aw, a hrilh hai thlak fiamthu na chi pawh a ni lo, homework pawh ka ti lo, class ah copy ka ngai ania ka ti leh a, a la tho lo ta cheu. Buia tho ta che rin in a biak che chu tap zawih zawih chungin nupianin a lo ti ve a, ka inring hman lo, ka biangah mittui a rawn luang a, kan hun tawn mek chu a tak a nih ka ring phal lo. Vawi tam a taksa chu nupiani te nufa nen kan sawi a, a che eih lo. Kan ko a, kan be mawlh mawlh a, ani lah chuan kam khat te mahin min chhawn lo. Chaw ei a hun a, chaw ei tura ka chhungte leh Malsawma chhungten min tih pawh chuan ka bengkhawn duh lo. Chhuatah chuan thu sawpin khuma a mu chu ka kuah ngawih ngawih. Tho tur chuan ka ti reng a. Mahse, ka thu zawm thei a ni tawh lo. Hahdam hmel zeta a mit a chhing reng te chuan min ti ipik ngawih ngawih mai a ni. Enga tinge tih chu ka inzawt tluk tluk a, chhanna erawh ka inpe thei lo. Mahse, inthlak tura kan ina ka haw in phone ka han en chuan engkim chu ka hrethiam ta vek. Ka hlauhthawn thil kha a thleng dik a ni. Ni e, nizan dar 11 vela Malsawma message min rawn thawn chuan engkim chu a ti chiang ta vek. I hlauhthawn thil kha a thleng tak tak. Min lo kawp reng a, zan ina kan lengin ka hre chhuak, ka duh tehlul nen engtin nge hetiang hian min tih theih zawk le? Tih te, thih daih ka chak, tih te, ka lo kal dawn inbun ruah ka duh, inbun ruak ila ka zia deuh mai ang, i thu kha lo awi ila tha tur, tih te, a thil dang pawh tam mai. Ka thinrim a, ka rilru a na a, ka lungchhe em em bawk. Ngati nge zan dang zawng zawng a rei tak meng thin si kha nizan ber kherah khan hma lutuk a ka lo mut. Ka bulah a inbun ruak a ni mai tur. Engkim, engkim tak meuh chu ka thiam lo a ni. Ka lo ngaihthah lutuk che a ni ka hmangaih. Mumal pawn ka inthlak lo. In atang chuan chhuak vutin Malsawma te in chu keimahin ka pan a, ka mittui rawn tla leh thin chu ka hru mawlh mawlh. An in ka thlen chuan awm pawh an lo tam tawh khawp mai. Nupiani bulah thuin ruang chu ka kil a, a hmel chu ka en a, ka en nawn leh thin. Ka inthiam lo ngawih ngawih. Nimin tlai kha a dam hmel ka hmuh hnuhnunna ber tih chu awih harsa ka ti. A tana ka awm reng loh vang te chuan mahni ka indim a, rilru a na ngawih ngawih. Hun chu a han kal chak em em khawp a, a tlan ta emaw tih mai tur a ni. Kuang chhunga ka hmangaih em em ruang an zalh chu a tawp nan ka khawih a, ka melh vawng vawng. I dam lai khan i beng hriatah ka sawi ngam ngai lova, tunah chuan ka hrilh tawh ang che. Ka hmangaih che. Hmana chang tawhin nichin thleng khan ka nghak che a, tunah chuan i hun a thleng ve ta. Min lo nghak rawh aw, ka rawn zui har lo ang che. Heti maia i liam tur hi na ka ti a, ka run tak zet a ni. Pian nawn lehna hi a awm tak tak a nih chuan chumi hunah chuan engkim huamin ka ta i nih theih nan ka bei ve tawh ang. Min lo nghak ang che aw, i tana ka awm reng loh vangin min ngaidam ang che. Hmanah khan ka hmangaih che a, chu ka hmangaihna che chuan vawiin ni hi a daih a, vawiin chauh ni loin nakin hun pawh a daih ang. Ka hmangaih hmasa ber, a tawp ber leh a awm chhun i ni kumkhua tawh ang. I lo let leh nana eng pawh tih ka huam laiin eng thil pawh ti mah ila nang chu lo let leh thei ni tawh si lo. Lo let thei ni tawh lo sa sa, thlamuang deuhin i chawl dawn nia, ka hmangaih che, tiin ka thlah liam ta a ni. A tawp ta.